Bung hnihna. Ka alarm ri avang chuan ka mit ka meng diar diar a, ka awmna hmun ka en kual a, ka hai thelh mai. Liansanga chu nizan khan pindana a mamawh rawn lak bak chu la rawn lut lo hrim hrim a. Kawng lehlam tak chuan ka thaw veng deuh hawkin ka hria. Ka tho a, ka inphih fai a, inhnuai lamah chuan ka chhuk thla nghal a. Liansanga pawh lo tho tawh a, a hmel en pawh chuan thawh phan a neih viau hmel loh. Zingah tlan nge mawni, a harh vang tha em ai. Fanu mal duat rawn tih takah hian hna kal loh nia tei chuan ka duh tawk ka mu thin. Zing thawh harsat em em hi ka ni a, tho hma thin te ka ngaisang viau. Zanah kan men chen an meng ve tho si a, an han tho hma thei bik tlat hi chu an fakawm ve thlawt a ni. Nizan khan ka mut hmain Liansanga in hi ka enkual thuak thuak a, A lian e han tih hluai tur chu ni lo mahse a te chhe chuang lo. Mizopa chhiar a chhawng hnih kan tih chi kha a ni a. Sitting room pakhat, choka, bedroom pahnih leh study room pakhat a awm a, bathroom pathum a awm bawk. Mi pahnih chen nan chuan tawk tak a ni. Aizawl veng lun lai a awm a ni bawk a. Inhnuai kawngpui an khu ama clinic leh damdawi dawr atan a hmang nghal a, zing karah leh tlaiah thu a, chhunah chuan damdawiin lamah a awm thung. A hna tang ringawt pawh hian a lak luh hnem dawn teh reng nen ro chungchangah an la buai chu ni ngei awm si a. Mihring duamna hian tawp chin chu lo nei lo a ni e. Liansanga te inah tukṭhuan ei phei tum kha kan ni a, tawi khawmuan viau chi pawh ni hran lo. Thingpui in phawt ka tum a, i duh ve em? Ka thingpui tur chu ka lum pah a. Tawngka min chhang loin lu a lo thing ringawt a, ka run kher mai. Mi in zawh nan zawh chuan tawngka nge a chhan hi ka duh dan a ni a. Zahawm bikin ka hre bawk, engmah phei chu ka sawi zui ta lem lo. Zingkarah hian thingpui sen hang dal deuh hian ka in ziah a, thingpui hrim hrim hi sen hang bak hian ka in ngai lo. Ka ngaina lem lo a, thawhpui te ho pawh hian mak min ti thin khawp mai. Thenkhat lah chuan senior hri te an lo ti thul. Thingpui te ka in zawh chuan Liansanga car chuan kan inphur chhuak ta a, sawi tur hi a vang duh khawp mai. Hmeichhe tawng tam tak nih loh phei chuan han biak hmasak mai ngaihna hi ka hre thin lo. Ani lah hian min biak hi a tum vak thin si lo a, a motor ah pawh chhiar tham chu kan inphur ve tawh. Kan han ti ti chiam awm hi ka la hre lo hrim hrim, tawng tlem dun ta na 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 chu. Tlaiah khan i nu ten chaw ei phei ve tur khan min ti sia, sawi zawm mai tur hre lo chuan a ngawi leh vang vang a. Ka nuih te lam a ti za tawh, doctor ve meuh si heti em em a tawngkam han Thiam lo mai hi chu mak ka ti ve thlawt thin. Engtin nge a patient te nen hian a inbiak thin ang ni? Liansanga te in kan thlen chuan inleng neuh neuh pawh an lo nei nual a. Mi lah chuan an fiam peih hlawm phian a, nizana engmah ti hlei lo kha an mi fiamna te chuan ka lai che em em mai leh nghal nen. Liansanga pawh chu nui ve vur vur a, engah mah ngai lem lo nge ni? Chaw te chu kan ei a, chhungkaw hung tih takah kan nau nawi viau mai. Liansanga nu leh pa te pawh ka nu ka pa ka la ti lem lo. Sawi leh sawi hnu hmangaihna vanga innei ni ta lo chu han koh mai kha ka la tim deuh tlat. Kan inchenchilh bawk si lo a, kei lah mi han koh mai harsa chi ka lo ni bawk nen min dem em em lo turah ka ngai ve ngawt a ni. An nula ten kan chawi nan tihfel chhungin kan puan chhawm te chu ka lo sem a, ka nu in Liansanga nu puan tur leh a naute pahnih ta tur min dah hran tir chu ka pe nghal a. A nau chiah nupui ta tur keimah dah hran chu ka pe tel bawk. Mo an nih vanga tih hran nghal kha ka duh dan a ni lo. Keipawh mi mo ni ve ta mai ka ni a. Ka pasal a chhungte hrawn dawn lo mai la, mi fanu nih lai leh mi mo nih lai kha chu a inang thei lo tlat a ni. Nu thenkhat hian kan motei kan fanu ang chian kan en hi han ti thin tak mah se, thil thei tak tak lo a ni. A sawitute hian an hre chiang ber ang. Tu nu leh pa mah hian an fanu an hmangaih ang tak hian an mote in hmangaih ve dawn lo. Tawngkam tha an duh rau rau a nih chuan kan fapai kan hmangaih a, an in a hmangaih takin fanu hi kan ti hreawm phal dawn miah lo a nia. Han ti se dik thlap zawkin ka hre ve tlat. E, lo ngaihtuah suh u, kan fanu nen hian kan en dan a inang reng a nia han tih hi chu a lawmawm viau rual hian a lem riau a ni. Liansanga'n min rawn koh chuan a room hlui lamah chuan kan inzui lut nghal a. Hetah lo awm lawk la, na thil pawimawh min rawn ko thut a, tlaiah i nu teina chaw ei phei turin ka rawn lam leng che. A tawng dan chu a hmanhmawh hmel kher mai. Aw le tih zawngin ka chhang sawi tur hre lo miau hek. A kalna tur chu hna thil a ni tak tak ange mawni? Doctor a ni an rawn koh thut kha chu a awm ve reng, mahse a hma ang khan a nula hmu tur kha ni lo ang tih tunge sawi thei ang. Keia pawh chu lo ngaihtuah chiam tur pawh ka ni hran lo intiru mawlh mawlh pah chuan ka thaw chhuak hliai a. Liansanga nu leh a nau nupui Muanpui te nen chuan kan inzui deuh chawt mai. Muanpui nen hian kan inrual a, kei aiin a thlaiin a naupang zawk. Liansanga nau Mawipuia hi kei aiin kum khat in a upa bawk. Lehlam kawng zawng tak chuan inkoh danah kan lai deuh hu hlawm mai. Liansanga nu chuan pangpar a lo nei ngah khawp a. Ka nu nen a inkawm thei phianin ka ring. Kei lah pangpar lam hi ka ngaina ve leh tlat lo a. Ka nuin min han phun tir ve te hi ka ti hlum leh nge nge thin. Ka kut hi a hmui lo khawp a, thlai leh i lo velah hi chuan ka inchhuang teh chiam lo a ni. Ka rin ai takin kan boruak a zang khai a nuam ka ti phian bawk. Liansang nen kan pahnih awm ai chuan an inpuiah hian awm ve daih mai la te ka ti rum rum hial a ni. Kawngkhar riah chuan Muanpui nen chuan kan hawi rual vat a, nu pakhat ka la hmuh ngai loh hi lo lut a, nu thau lampang sang lo tak hi ni. Muanpui ka en a, a ner deuh nak ka hmuh danah chuan a hre sa chu ni phawt ang a, chuan a hmel atang hi chuan a lawm teh chiam lo a nih hmel. MP Khawngaih nu a aw chu a zawi lem lo. Lu ruh ring chi ni ve dawn a nih hi. Muanpui chuan a lo chhang vat a, chu nu chu kan piah deuh a, thutthlengah chuan rawn thu ve in thingpui a rawn lam nghal zat a. Ka rilru te te chuan tlang nel ka ti rilru khawp a, keini chhungte ngawih ngawih inah pawh min zawh loh chuan kan lam ngai lo a nia. Muanpui thawh tum chu ka lo dang a, keima'n ka lum tur thu ka hrilh nghal a. A ni teh tak e, mo thar thingpui lum te pawh in a chak awm alawm, nui huah huah hian a ti a, ka khi ve sak ringawt. Sawi tur ka nei miau lo a, thingpui chu ka lum mawlh mawlh a, Muanpui nen chuan a inbe lem lo nge ni, thawm a reh riau. Thingpui chu ka va pe a, Muanpui bulah chuan ka thu leh nghal a. Liansanga nu pawh lo let tawh a, chu nu bulah chuan a thu ve nghal a. Han thawhsan daih chi ni hek lo, an bulah chuan ka thu ve ta reng a. E, taka ni chin, ka bazar ka rawn haw lamin Liansanga clinic lam atang ka rawn haw a, Marthai nen ka hmu tlatin ka hria, chu nu chuan a tih chuan Liansanga nu leh Muanpui hmela timna ni awm tak lo lang chu ka hmu thei. Kei engmah hre ve lo ta chuan han ngaihthat loh han ngaihthat lohna tur emaw ka tin zawn thiam ve hauh lo mai. Kan inleng nu chuan la duh tawk mai lo hian Liansanga chu nupui nei thut hi mak kan lo ti lawm. Marthai nen an la inzui reng emaw kan tih laiin ti hian nupui a nei thut sia. Nupui a nei dawn tih kan hriat te khan Marthai tur char char kan lo ngai a a ti deuh duh a. Liansanga nu chu za lo zet a nuiin Mahlimi thin mai mai hi a. I ti awm ang lo thei em mai, Marthai nen te chuan a inzui lohna rei tawh lawm. A ti a, sawi zawm lehin hei mo tha deuh kan nei tawh hi. Mi fel tak chhungkua kan mi hriat chian te a ni bawk a, ka rilru tei hahdam huai nia kan inleng nu chu Mahlimi ni tih ka hre chhawm ve ta bawk. Ka nu rualpui a ni bawk a, nu Mahlim ti ila ka ko sual bik lo vang chu. Nu Mahlimi chu la ngawi mai lo hian a ni teh tak e. Nangni te chuan in dinhmun milpui deuh chauhin duang chu tiraw? Marthai te zawng an khawsak harsa ve se in mo ni tur chuan in iai ve deuh ang chu. A thusawi duh dan chu ka lo ip zawk zawk mai. A sawi hi dik a nih ngat chuan Liansanga te chhungkua ka hmuh dan hi a dang viau bawk ang. Marthai an tih chu Liansanga bialnu ka tih ngei kha nih ka ring ta hmak bawk. An inneih theih loh chhan dik tak hi a ni ka hriat chak chu. Hunin a la rawn her chhuahpui tur a ngai ang. Nu hma hlimi chu a haw a, Liansanga nu chuan engmah a sawi zawm lem lo a. Muanpui thung chu a ang hlak hlak a. Numa hlimi kan in zia hi chu Muaipuia nen kan inneih tirh pawh a hreawm ka tih chhan ber alawm, kan inhnaih ropui si a tih chu ka ngaithla kar a, Numa hlimi an tih te kha Liansanga te in piah lawk a awm hian ni awm e, ani chuan an khawsak pawh harsa lutuk lo tawp ang, helai in bul hnai vel chu an pui khep khup hlawm em mai. Mamte, heta in lo awm tur chu in van nei nih kha, Numa hlimi hi e, hnaih reng reng loh tur nih hi. Ka mo tirh khan ka Asia thil hi ka lo hrilh ve nasa thei khawp mai a, mahse veng chunga a vak chak sia, miin pasal a chhungte rel ching angin min chhuah phah a, Mawipuia nen pawh kan inhauh phah hrep alawm. La duh tawk mai loin kan fa neih har thu te lo sawi kur duah a, mi zingah ka ching ang ten min lo chhuah nih chu a sawi zawng chuan a la thinrim zia chu hai rual a ni lo. Muanpui te hi an inneih tirin an rai lawk lo ni awm e. Chutia lo sawi darh leh nghal phei chu a thinrim thlak duh viauin ka ring. An sawi dan atang chuan Numa hlimin tih chu ngaihdan tawk ka nei thiam mai a, a thusawi zawng zawng chu awih chi ni dawn lo tawp. Mahse dika mual mual te pawh awm ve ang. Liansanga'n min rawn call a, Mamte a rawn tih chuan engtin emaw ni ka awm deuh tlat pek a, a mak teh e. Mi tam zawk min koh dan ni mahse Liansanga hian tun hi vawikhat ka hminga min kohna a ni a. Keimah danglam hi mak ka tih vang a nih ka ring. Mamte i hre thei em a rawn tih nawn leh chuan ka harh deuh zawk a. Aw, hria e nge ni ta? ka tih chuan mak min tih viau te pawh ka ring. Kan hna kan la lak lawl tuk a, a tlai tawh bawk nen nangmah ni lo va kal mai dawn em ni? Ka rawn tlang ve nghal mai ang. Chawi rawh ka rawn ei ve hman kher angem ka hre mai lo. A thusawi chu ka lo ngaithla leh kar tawh. Ni e, a hming chuan ka pasal a ni tawh a, a hman loh thu min hrilh pawh tih tur a ni tawh reng a ni. Mahse keimah hi ka awm thiam lo deuh huih thin, dan ngai teh bawkin hnial lo chuan ka aw leh mai a. Hun pek te pawh la mamawh ve ri nia nge. Kei ka duhthlanna ngeia innei tan pawh rilru pek har ka la tih laiin ani ngaihzawng nei lai chhungte tih luih vang a nei tan phei chuan harsa ve tak tur a ni tih ka hriatthiampui ve riau. Mampuia ka bia a, min lo lam mai turin ka tih chuan mak a rawn tih hmel viau bawk. Engmah phei chu a sawi zui lem lo. A rawn kal ve mai bawk a, kan in kan thlen chuan ka lungte a chhe ve dawn dawn alawm mawle. Ka ngaihtuahna ah thil lo awm daih chu hmanlaia nu leh pa ten an tirh luih vanga pasal an neih tir te ho dinhmun kha ka ngaihtuah a, an lo van khawngaihthlak tak em tih hi a ni. Tunlai mite hi chu van nei tawh tak hi kan ni ringawt. Hmanlai te ngaihtuah kha chuan hmeichhia pawn kan duh zawng zawng hna kan thawk tawh a, dan lain min humhalh nasa mai si. Kan nuam sa leh lutuk a, mipa leh hmeichhe intluk tlanna tiin kan iak kan iak tak hi. Kan lut a, chawi pawh siam theih maiin an peih tawh. Ka nu ka hmuh rual chuan a hmelah chuan dik lo a awm tih ka hre nghal a. Han zawh ka tum viau na, ka pan min lo be buai ta bawk nen ka zawt ta lo. Ka haw hmain zawh chu ka tum tho ang. Mamte, Liansang khan min rawn bia a, chaw rawn ei hman hmel loh thu te kha rawn sawi a. An hna lam an buai viau niang chu maw? Thutkhawmnaah chuan kan thu a, Hruaite nupa erawh ka hmu miah lo. Ka nu hmel dik loh chhan nen khan inzawmna neih kan ring nghal deuh ngawt a. Nute hi chu fapa te ai chuan fanu te hian kan lo hrethiam deuh nge nge ni mahna le. Mampuia pawh rawn chhuk thla a, ka pan chawi mai a rawt a. Haw leh tur te ka la ni si a, han muan viau kha a tha lo a ti a. Ka nu leh kan nula ho in chaw ei chu kan siam a, ka nu chu a hmel dik loh chhan ka zawt ta nghal a. Nizan khan Hruaite nupa khan rawn haw har khawp mai a, i pa phei chu a mu lut daih tawh nghe nghe. Kei kohhran hmeichhe sum vel en fel khan ka buai a, ka lo nghak deuh pah hrim hrim bawk nen. An lo haw chuan dar 12 lo pel tawh, an la rawn rui dun em em mai leh nghal a. Kha kha ka lo khak deuh a, Sangtei pawh hmeichhia zawk i nia, i pasal khap tur zawk i nih laiin ti hian i lo awm ve a ka ti kha a haw deuh niang. A thawmhnaw kha a siam a, ka haw dawn kha ti deuh hmak a. Lalhruai lah kha lo rui bawk nen an chhuak dun ta nih kha. A ti a, ka nu sawi hi dik ngei ka ring, nizanah pawh khan ka hmuh ve chhunah pawh khan harhfim hmel khan pu lo dun tlat a ni. Ka pa hian a hre lo mi engmah sawi bawk si lo a, zawi ang reng tak chuan ka ti nghal a. Hre lo e, ka hrilh duh rih lo nih kha, a thinrim dawn sia, kan buai thui mai mai. Lalhruai chuan zingah khan min rawn bia a, ka lo haw pui dawn, ngaidam te lo dil ve la la rawn ti tak deuh deuh a. Ka nu aw a lawm lohna nasa tak chu ka hre thei, kei pawh ka thin a sa ve phat mai bawk. A mai mai a, Vanlalhruai chu zak miah na nge? Inchhungah pawh naupang ber a nia kan ti kan en liam zel a, a hna mumal nei lo berin chutia te tih ngam ni. Zonunsangi pawh chu chutiang phut ang ten rawn awm na teh se an nasa lo dun nupa viau ang. Ka ti zui hlak hlak a, Rinmuana'n a lo hria nge ni rawn lut a, kan thusawi min rawn zawt nghal vat a. Eng vak mah ni lo, i nau hi chu a a ti leh hluk zel a, ka nun boruak tih daih tum takin a lo ti zung zung a. Insum buai peih lo chuan ka nun lo tih dan chu ka hrilh a, ani pawh lawm bik lo tih a hriat viau, mahse mipa hi chu leh a lo insum thei nge kei angin a ri ve buan buan lem lo. An lo haw laiin ka lo awm ve tawh dawn nia tih zawng a sawi a, ka ngei lek lek a ni. Chaw chu kan ei a, Vanlalhruaite nupa pawn lo la haw lo. Door bell lo ri tlang tlangah chuan kan nula tho thar a, kan nula hi kum 20 bawr vel a ni a, Ngaitei kan ti mai thin a, khawchhak lampang mi ni, an tiin ka hria. A fel a, mawng a zang khawp mai. College a hna ka hmuh tirh khan ka pan awmpui neih ve a tha. I nu hah lutuk ang a tih vang khan ka hlawh chhawr turin kan la ta kha nia. Ka nu leh pa in pawisa an nei lo chu ni lo, mahse inchhungah ka awm awl tawh dawn a, pawisa lak luh ka nei tawh dawn bawk nen ka pan ti hian a ti a. Pakhat kan neih belh chuan a dang pakhat chan tel huam tur. Hahdam nan awmpui kan la dawn a, chuvang chuan khai hahdam man atan khan i pawisa i chan ve ngai ni mai a ti a, ka sawisel lem lo. Ka hlawh hi sawma pakhat ka pek leh ngaite hlawh ka pek bak chu keimah tan ka hmang vek a, ka hau tak lutuk lo bawk nen ka inkhawl ve nual tawh. Ngaitei hnunga Liansanga lo kal chu ka hmu vat a, kan banga kan sana tar chu ka melh leh zauh a, a lo tlai ve tawh bawk em a ni. Kan kal mai dawn ami? Naktuk lamah tih tur te kan la nei sia. A rawn ti a, ka hnial tawh lem lo. Naktukah hian post wedding photoshoot nei tur kan ni a. Vawiina tih kan tum nain kan duhna hmun kha kan chang bawk si lo a, naktuk a tih tum ta mai kan ni a, Mary leh Alexa an la hman lai ni bawk. Liansanga nen motor a kan chuan dun chiah chuan rim dang ka hre ta a, a mitmengah engmah lang lo mahse zu rim ngei a ni a nam ni. Motor darthlalang chu ka ti hniam thuai a, a mit sir chuan min rawn melh zeuh tih ka hre nain ka hre lo der ta tho a. In kan thlen pawn zu rim a nam vang nge ka be tui teh chiah lo a. Ka pindan ti mai la, kan nupa pindan tura an dah zawkah chuan ka luhsan nghal a. Ka inthlak sawk sawk a, ka mutsan nghal daih a ni. Thil vawt thlurin ka hmai rawn tawh chuan thawhphan pawh nei lek loin ka meng nghal kawk mai. Liansanga chuan hnai zetah min lo en a, nichina ka biang tawktu pawh kha a kut ngei lo ni, mitmeng no lo fahran chuan ka melh nghal rawm a. Eng ei tih a? Ka tih chuan ani lah chuan engah mah ngaih loh hmel zet hian dar a san uk ringawt a. Ka la melh ran avang chuan aw thian kharin kan kalna turah kan tlai dawn i tho thei si lo a a rawn tih ban chalh chuan ka harh chhuak zawk mai kei hi ka lo mutui mah mah nih dawn hi. Pindan parda an zar hi a phui tha khep khup bawk si a ka alarm a ri lo a ni ngei ang ka mut chiah chiah danah kan insiam nghal sawk sawk a kan thil tihna tur hmun lam chu muangchang vak tawh lo hian kan pan nghal a. Tukṭhuan inah kan ei hman lo bawk nen Liansanga'n kalkawngah ei mai a rawt a, pawi ka ti lem lo. Kan photoshoot na hmun tur chu kan thleng a, boruak a nuam khawp mai. A lum lo a, a vuat thek lo, van lah a thiang kuk mai bawk si a, thlalak pawh nalh duh ngawtin ka ring. Kan tih tur ang te chu kan ti zui mawlh mawlh a, Liansanga an rawn auh takah chuan chawlh lai lawk a ni mai tiin kan darh ta hak a. Nakin deuhah chuan Liansanga leh hmeichhe pakhat rawn inzui phei hi ka hmu a, Ral atang chuan tunge ni tih ka hre mai lo a, mahse an rawn hnai telh telh a, tunge nih hai rual a ni ta lo. Marthai kha mah ngei hi niin ka hre bawk. Chutah rawn ti chiang tur takin kan awm nan rawn thlen chuan, Hei, Marthai nih hi ti zawng sawiin Liansang chuan min inhmelhriat tir hlawm a. Induh taka innei ni lo mai la, midang a nunhlui hretu thiau awm laia a ngaihzawng hlui a nupui bula min inhmelhriat tir chu tlawm thlak ka ti takzet. Mi zinga inkhak vel kha thil mawi ber a ni lo tih keimia a lo chuan ka hre ve a. Chuvanga ngawi mai chu ka ni. Mahse, in kan thlen hunah chuan ka tawng chhuak ve tawh ngei ang. Ngawih theih leh lutuk pawi min lo zuam mai mai ni. Kan tih tur la bak ho chu kan ti zung zung a, Marthai pawh a lo la awm ve reng a. Mit ti kham turin awm hran lo mahse ka mit a kham em em tho. Haw tur chuan kan inbuatsaih a, Liansanga car a luh ka tum chiah chu amah Liansanga chuan min lo au ding a. Mamte, Martha hi kan bulah rawn chuang ve se pui ti ngem? Min rawn nge min hrilh pawh ka hrethiam ta nuai lo. Ti lo e, lo chuang rawh se, a hma te an thut duh nghe nghe em? Ka tum aia thui ka sawi ta, Liansang a rum deuh nghat ri pawh ka hre thei. Ngaihsak lo ang chuan ka awm ve ta hmiah hmiah a. A chhia leh tha hriatna pawn mawi a ti chiah lo aniang chu Liansanga chuan Marthai chu hnungah thut tir a, kei chu passenger seat ah bawk ka thu ve leh hram e. Nuih te lam lam a za dawn. Mahni pasalte bialnu nena motor khat a han chuan dun tawp mai pawh chu. Marthai kan thlah kawi dawn avangin Liansangte veng lam atangin kan kal a, an lo inhnaih khawp mai. Marthai chhuak fel kan kal leh mai tur chu Numa Hlimi kha kan hmu leh nghal a, amah pawn min hmu chiang viauin ka hria. Min rawn pawh hma chuan Liansanga chu a tlan chhuak nghal a, min rawn hnaih ve hman lo mai niin ka hria. In kan thleng a sawi duh ka neih vang chuan pindan pawh ka la pan rih lo. Liansanga kal tur chu ka au ding a, a mit ko rawn san ak in a rawn inher riai riai a. Lo nghak khawmuang tawh lo chuan ka sawi tur chu ka sawi nghal a. Liansang, amah mah i ti ve deuh lo maw? I hriat kha, hmingchhiat theihna thil engmah ka duh lo. Vawiin a inawm dan te kha miten engtin nge an sawi a i rin? Nang an sawi leh dawn reng reng hleinem che, keimah daihin an sawi leh dawn. Khawngaih hmel deuhin min khawngaih tak tak si loin ka khawngaih thlak thu an aupui chiam chiam dawn asin, ka ti zui a. Awk i sang miah lo a chutiang khawpa ka sawi hnem thei chu mak ka inti hial a ni. Ka hma ding ngel ngul lah chu tawng tum awm ang pawn a awm eih lo a, ka thin a va han ti rim zual tak. Ka sawi kha ni reng bawk a, mi tawrhna kan sawi darhsak chiam hian an na kha dam phah reng reng lo. An hriat nawn phah mai mai thin. Kan khawngaih viau a, kan pui viau maw kan tih lai hian an hliamah chi kan lo phul sak reng a ni thin. Thenkhat inphum bo an duh ngawih ngawih kha kan khawngaihna zarah mi tam takin an lo hriat phah a, ser nung kan siam reng zawk zuk nia. Engmah sawi loh vang chu nge ni ka la ngawi mai thei tlat lo. Hre rawh, Sawnu nen chuan ka mit hmuah in inlan dun leh nih chuan in nasa lo viau ang. Keimah chhe lai ber hi cho chhuah tum suang che. Hmeichhe nikhua tak chu ni thei lo ang, eng anga inkawp pawh ni mau la. Mi pa nupui nei tawh kha ti khawpa la rawn bawh zui duh danah khan ka sawi zo hman awr tia min rawn hnaih nghal ruakin Rinhlupui aw fiak thak thinrim vanga sai dar dar a min rawn tih chuan tlawm mai ka tum bik deuh lo. A aw rik chhuah dan ang chiah a ai ring mah hian enge Liansangpui ka tih ve tuar chuan a hamhaih zawk hmel lek lek. Thaw ka la leh hak a, inbeng daih tum te pawh ang ve deuh reuh e. Lo buai suh, chu thu tawi te rik chhuah dan ngeiawm tak chuan ka inven vena bang zawng zawng chu min ṭhiah sak chiang khawp mai. A inrin hma chuan a chhip samah chuan ka han ban a, ka kek bu nghal lawp a. Nghet takin a sam chu ka la ṭham bet tlat bawk. Min thlah nghal rawh, a awki pawh a ring ṭha tawh khawp mai, ka hlau ther te lo. Unau mipa inkar a sei lian tih takah hetiang awka vin tih vel mai mai hian min ti zam pha ve lo. A aia uar chuan ka kek kun lawp a, a thinrim tawh zia chu a bek pawng tawlh tawlh ah chuan a hriat theih. Mahse, a duh angin a che thei bik lo, ka vuan nghet ve em a. Ka ban rekah chuan na zet hian a rawn ṭham a, a tha hmang ve tak tak aniang, a na vawng vawng mai. Thla erawh ka la tum phah chuang lo. Ka kut a hmerna na tawh em avang chuan tihdan kawng dang ka zawn vat a ngai. A sam hi ka thlah chuan ka tlawm zawk tihna tlukah ka ngai bawk si. Kei aiin lian zawk mahse kut thawh hmasa zawk ka ni a, a samah ka kuai kun a, kei aiin a awmna hniam deuh zawk, ka ban pawh chho zawngin a ni rawn hmer. Ka bana hmerna na lutukah chuan ka mittui a parul teuh tawh, hei aia ka inhmer rei tir chuan ka mittui a tla tak ngial dawn a ni. Ka bana hmerna kuta ka seh vak rual chuan a rawn ṭe chhuak thawt a, Min thlah zui a, min theh leng lawp hi ni maiin ka hria. Ka piah thutthleng chu ka ngheng nghal rak rak mai. Ani pawh a kut ka sehna chu a dawm vang vang a, rum zeta min melhin, I va rap thlak ve, tih zawng a sawi. A hmel leh tawngka ah chuan a thinrim zia hai rual a ni lo. Engah mah ka ngai lo lui ve tlat a, ka thin tirim hmasatu zawk ni miau hek. A pindana luh dawn thleng chuan a la phun bul bul a, lianin hlauhawm viau mah se ka hlau bik eih lo. Ka thiam loh ni lo a lehnghal phei chuan tlawm ka tum lo hrim hrim. Ka hneh loh tur pawh cho vek kha ka nia. Cho loh te neih ka tum lo hrim hrim, insual ngai lem lo mai la. Ka diknaah chuan tuma lakah tlawm ka tum ngai lo. Liansangpuia pawh tiamin. Ka zing tho chu ka sil thum mai, nizan lam thil thleng mitthla rawn lang zut zut a. Han inthiam lohna chhan em em ka la nei chuang lo. Ka thiam loh hmasak ni miau hek loin an awm dan tha lo ka tih kha awka nem takin ka sawi a, min tham loh hmel deuh a awm kual vel khan kei khawlhring hmeichhia engtik lai ma zai dam an sawi ngai loh thinchhiatna mu hnu kha kai tho ka ti lo thei lo. Khatia ka che kha pawi tihna pawh ka nei lem lo bawk. Ka ban rek erawh a duk kual raih mai tih chet zawng pawn an na ve fek fek mai a, vawiin atangin hna ka zawm leh tawh dawn a, kar khat vel tal a lo berah chawl tur ka ni a, mahse Kan department ah chhiat tawk kan lo awm bawk nen exam a hnai tawh bawk si a, kan head of department in nangni lam chu that lam a ni tho a, lo tlawm ngai mai ta che min tih tlat avang leh inah mahni awm reng ka peih loh vangin ka pawm nghal thlap mai bawk. Ka ban chu bandage in ka tuam a, ka insiam zui nghal a, Liansanga hian langa kal nula a ruai a, nula ti mai la kei ai pawn a upa daih tawh. Ani pawh nula dam rei kan ti ang chi tho. Zingah eirawng a lo bawl vek tawh a, ka insiam zo ka chhuk chu chawi min lo siam sak mawlh mawlh a. Khawnge pakhata hi ka koh dan avang chuan phawk hra hian min rawn en a, Liansanga em ni tih a tih chuan aw tiin ka lo chhang nghal a. E, clinic ah khuan a thu zingah, mahse tunah chuan hospital a thlen tawh ka ring. Zawt zui tawh lem lo chuan ka thil ei lai chu ka ei zawm nghal mawlh mawlh a. College ka thleng a, naupang ho chuan min lo wish nghal sap sap a, Thenkhat min nel deuh ho lain Liansanga che lo an tih thu leh kan inhmen tih thu te an lo sawi luam a, za lo zet zet chuan ka then sak sak ringawt. Chhan vak ngaihna ka hre miau lo a. Staff room ah ka lut a, ka table ah ka thu fel chiah tiin kan HOD lo lut a, tuemaw hian a lo zui lut bawk. Le le le, in hriat theuh angin Sir Zira kha chhiat an tawk nen loh theih loh a, ban a ngaih tak avangin chawpchilh deuhin staff kan inzawng chawp kha a nia. Hei le kan duhthusam ngei mai chu kan hmu ta. Sir Benedict tin in koh dawn nia. Kan HOD chu chhuak leh nghal a. Thawkthar pa chu a hmel a fresh vang reuh a. Kei ai chuan a naupang ngei ang a, mahse naupang viau chu ni lo ang. A naupan berah 25 vel a nih ka ring ringawt. Sir Zira ai an lak a nih chuan keimah nen kan inkawp deuh bik dawn tihna a ni ang a. Ka rin ang ngeiin ka dawhkan bulah chuan an rawn thut tir ta chat bawk a. Organic chemistry khawihtu kha kan ni miau a, Sir Zira nen khan. Miss, engchin nge in khawih tawh te min hrilh thei nge? Nui var var a rawn tih chuan ka lo nui ve thu mai. Mihring nui hmel pu reng hian ngainatawm bik, mahse nui dan theihnghilh emaw tih tur khawp an awm. Tu dang ni loin kan Liansangpuia ber bur kha ni, kei hi enge ka hriat a, khapa kha ngaihtuah chhuak nge maw ka nih le? Benedict-a nen chuan naupang zirlai chu kan sawi dun nghal mawlh mawlh a, chawhma lamah period kan nei lo ve ve bawk. Kan inhrilh zo hman em turah ngai ang. Rina ngeiin biak ka nuam a, nui hmel a pu reng reuh a. A titi dan pawh hriat hahdam ka tih zawng tak a ni, ka ngaina dawn riauin ka hre bawk. Kan thil tih laia rilru ka lo pek deuh vang nge ka banna pawh ka lo manghilh ṭhelh a, thingpui no ban mai ka tum chu ka ṭe ṭhat a, no chu ka thlauh nghal bawl mai. Sir Benedict-a chuan min rawn buaipui nghal vat a, ka kut a hmuh chuan mak a tih hmel deuh. Engtia ka tih nge min zawt ta reng bawk a, bathroom-ah ka tawlh thu ka tih chuan a awih nge engmah sawi lem lo, mahse doctor hmu ngei tur chuan min hrilh a. A thu rawn sawi vang chuan ngaihtuahna thar a rawn lut zawk mai. Ni e, doctor tha tak an sawi chu hmelhriat ka nei ngei a, a lo tha reng em fiahna atan te pawh a tha awm teh tak e. Class kan bang pawh tum lawk ka nei vang nge phur fahran hian ka car chuan ka inkhalh chhuak a, Kan in lam pan chuan ka inkhalh nghal vang vang mai. Ka ngaihtuahna vang chuan ka khi leh var var tawh. Kawtah chuan ka awm a, ka motor ka dah fel chuan inchunga chho mai loin inhnuai clinic kawngkhar chu ka nem hawng a, ka rin aiin min lo thahnem a tlai tuang reng viau si. Receptionist chuan min lo hre nghal mai a, intercom atanga Liansanga biak a tum chuan ka lo dang vat a. Surprise ka duh a, nupui fel ber ang chuan ka han ti vel a, Ka awm dan chu keimah leh keimah te ka in ei lo zawk a ni. Damlo ho chu an lut pheuh pheuh a, mi pahnih chauh an awm ta. Ka mask ken chu ka phawrh a, ka vuah nghal sawt sawt a. Damlo an lut zawk, ka lut ve nghal vat a, eng ei rawn tih ve dawn? Aw thum bul leh nelawm loh zeta lo tih chuan ka mask phenah chuan ka ner ru nak mai. Ka thinrim e te ti zawk zawmah emaw ni. Ka mask chu ka phelh a, clinic ah te in entir tur ni loin eng atang nge ka kal chhuan ang? Hahthlak tih hmel zeta min enin a thaw hak a, Thu rawh, a tawngkam bul hmuk hmuk thei lutuk hi chu ui ni se Doberman a mei tan a ni hrim hrim. I enge na ka thin a ter leh at tep a, mahse pawnah a staff te an lo awm ve reng tih ka hre chhuak leh nghal zat. Hnathawk te hmuh laia ennawm siam kha ka duh dan a ni lo. Ka ban chu ka lek chhuak a, a duk kual ruih a hmuh chuan a phun hluk a, A sawi tak phei chu ka hre lo. A hmelah chuan inthiam lohna ka hmu ve deuh nge ni? A hmel chu ka sawi thiam lo ni chin maia Liansanga nen kha chuan mi hrang daih ni leh tawh. Dam raih chuan ka kut chu rawn chelh a, a dawhkana eng damdawi emawni chu la nghal a. Met chhuakin ka ban duk lai chuan dim te hian a hnawih mawlh mawlh a. He pai hetia awm vel hi ka duh lo tawp mai, a chhan chu tunah hian ka lung hi a phu nasa mah mah. He pa vang hi chu ni lo hram rawh se. Ka lung hi check tir ka ngai te pawh ni mahna le. Nizan ang khan awm tawh suang che a tih chuan ka insum hman leh ta pek lo. Nang pawh ka lo ti hram pek a, a check leh hluk tawh. He pa bula ka awm dan hi mak ka ti. A hmingin nula senior tih ve tan tawh a pasal nei kha ka ni a. Hmeichhe puitling tak thu ho mai mai sawi ngai lo. Mini thlip thlep kha ka ni thin a. Mahse Liansangpuia bulah hi chuan hmana ka tleirawl chhuah tirh a, Rinhlupui mi thinchhe tak tu pawh hnial dang ziah thin kha ka ang ka inti khawp mai. Rinhlupui mi puitling tak te an sawi kha Rinhlupui naupang chhia takah khan min chhuah leh dawn tak ngial. Ka hnaih tam loh chu a him viau ang le. Mi lo nghak rawh kan chho rual dawn nia, midang en tur an awm tawh chuang lo, a tih chuan ka rem ti ve mai a, eng chu ka hria ni maw, damdawi inhnawih sak vang mai mai chu a ni thei lo. Kei hian damlohna lian deuh te hi ka lo nei ni lo maw? Ngawi reng chuan a thil dah fel lai chu ka lo thlir ve reng a, a pian hi chu hnung lam atang pawn a dik mawle, an awm tha duh phei se chu kei ngei pawh i zuna uai tur zingah ka tel tih ka chiang. Chutia ka lo en reng lai chuan Marthai nen khan kan inkawp tawh lo a rawn tih hmuk chuan mak ka ti kher mai. Awi loh hmel zetin ka nui a, mahna tih zawngin ka lo chhang a, a ngaithei leh pek lo nge rum deuh min rawn melh hian a thaw leh hak a, ka ngei riau mai a awm dan thin hi ui ang mai, thaw hulh hulh reng ringawt mai. Lungawi loh na nei nih te chuan tawngka sawi ve mai thin tur a nia. Engati nge tawngka mi chhan hi hre em em a? Ka ti leh hram pek a, ka insum zo leh tawh lo. A thin a rim leh phian mai thei ni. Mahse beisei loh daih hian a rawn nui suk ringawt. Kha sawi lai mek mek pawn ka ner nang a rawn hmuh chuan a tawp a tawp ah aw le a rawn ti ve tak hram kha. Inah chuan kan inzui chho ta a, eirawngbawl sign a lo awm bawk a, ka kutna nen Liansanga chuan amah inchawi chu a siam a. Hetia mah zawk inthiam loh hmel deuh a awm takah chuan ka inthiam lo ve dawn dawn mai hian ka hria. Naktuk tih tur i nei em? Naktuk hi inrinni a ni a, keini chu kan chawl a. Doctor ho erawh hi chu inrinni hian hah ni ber ni mai hian ka hre ve thin. Tunah chuan doctor nen kan inchenchilh tawh bawk a, engtin nge an awm dan chu ka hre chho ve mai ang chu. Tih tur em em ka neih loh chuan i nu khan lo phei rawh min tia ka va phei ang chu ka ti. Chaw chu ka bar pah mawlh mawlh tawh a, a ngawih vang vang hnuah mi ngaihdan tur che kha i care viau chuan i nu emaw Liansanga nu ti loin ka nu ti ve rawh a mawi zawk dam dapa rawn tih thlup chuan a dikna chen a awmzia ka hria a, ka koh dan hi thlak vat chu ka ngai dawn a ni.